Ilo sheve to em hovel thaler ming thang ber sahara dizat anga munlum le rolu tuk moya po vur te lo tlave to a space atanga in ram chung tlang sang ber omna Himalaya landan chu eng anga moi nge ni ang tuna Rubik cube lo lang hi eng ang taka tàu nghe anh ti te i sheve chak em he video hi atop thlengin lo en la khovela thil mak i lo hriat lo le mak iti em tur te i lo sheve don ani pakhat na tuna thalak kan mu hi photoshop atanga edit emoi lo tiange he thil hi a ming chu Victoria Water Lily ni in khovela na lian le chak ber ania he na hian mi hring ke somruk don ri chu tuya adol zo ani pani na Singapore sarkar chuan mi hring hrisel na le fitness angai poimo em awang in Singapore khwale tuini nei reng te chu an taksa a fita an ri na le sanjong in balance te chu kumtin Apple Watch sanaman to tak chu afrin apezi ani pathum na le khabuda khom na nilovin mi hring te hi library lo sheve to ngayem Europa chuan library mak dangdai tak omin he library a hian library lo ngak tu mi pui tam tak te zinga idu ber thlangin anni chuan I thon thu du ber chu alo hril don che a idu chuan nang ma pon hrilin alo ngai thak sak thei don che a inkom limnan le ril ruti zang khainan he library hi mun nuam tak ani palina thalera hian ruate sur ve ngai em o tin ilo ngai tu ve thinem asur pon asur khat viawang ti chu thil chiang sa ani ma se February ni som project kum sang kha zakwa som sari pakwa kum khan khovela thaler lum ber sar dizata chuan vur tlana sale in minute som thumvel mai chu atla a record mak tak alani pangana Rubik cube hi hrelo kan omlo arin om no pangle puiting te thleng hian toy virtual vel hi nuam kan tia tuna kan mu mek Rubik cube ero hi chu dora anzor ve mai ang chi kha ni lawa aman hi 2.5 million US dollar ni in India paisa chuan crore som poriat le noi samnga pani manlai ani chu heti taka man to Rubik cube chu engatan nge niang iloti ve mai thei leidon ta la idu angem comment la mai lo soi ve don nia eng poni se he thil siam na nen lung lute takte te manga chei kwal ani a he wanga man to ni in mi hau sawin in ti limnan anin le to siak thin ani a atop nan he thala kilo en chiang taila hei space atanga Himalaya tlang lan dan chuni kan video hi una miti zong te lo ni ve chuan khonga in min lo like sakla channel hi min lo subscribe sakin atam theyang ber min lo share sak ve turin nge na che